Pathian thu thianghlim ngaithla nghal ila. Chanchin tha Luka ziak bungkua chang 23 atanga 26 kan ngaithla anga bung 14 ah hian kan ngaithla bawk dawn nia. Luka bungkua chang 23 atanga 26 Chanchin tha Luka ziak bungkua chang 23 atanga 26 Pathian thui lo ngaithla ang u. Tin nama vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross puin mi zui rawh se. Tu pawh nun hum him duh apiangin a chan anga tu pawh keimah vanga nun chan apiangin chu mi ngei chuan a hum him ang. Mi in khawvel hi a pumin nei sela in ti boralin emaw in ti chhe si sela atan enge sawt ang. Tu pawh keimah leh ka thu zah pui apiang mi hring fapa hian ama ropui na nen a pa ropui na nen a van tirhkoh te thi a van tirhkoh thianghlim te ropui na nen a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zah pui ang. Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross puin mi zui rawh se. Tin chanchin tha Luka ziakah vek khan bung 14 bung 14 chang 25 atangin 27 thlengin lo ngaithla ila. Luka bung 14 chang 25 atangin Isua zui tu ni man. Tin mi pui tam taka hnen an kal ve a ti chuan ani chu a hawi a an hnenah tu pawh ka hnen a lo kal chuan a pa te a nu te a nupui te a fa te a unau te a farnu te ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir ani thei lovang. Tu pawh mahni cross pu a mi zui lo apiang chu ka zirtir ani thei lovang a ti a. Pathian na thu kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen. Vawiinah hian sacrament thu cha atan kan ngaihtuah ho tur atana kan thlan chu kan thupuiah Lal Isua zui man tih hi ani dawn a. Lal Isua zui man. Hei sacrament mahni lawkah kan theh a Good Friday ah tuarna lam hawi te Lal Isua thihna kan hlawk puina lam hawi te kan sawi a. Chuti lo lam hawi deuh chu tun tuma sacrament inkhawmah hian sawi kan tum a. Tin kohhran mipui pawh a nawl pui tak meuh a pui a nawi lutuk kan ni lova e puitling the thaw leh rawngbawl tu rual te e thu dawng sawng thiam tak tak tur chi te kan niin kan hria a. He sacrament han tih hi kan tawng ang maiin kan hmang a, sa khaw thil serh sawi nan kan hmang a. A tawng bul lam an tih thin Latin tawnga sacramentum an tih chu a awmzia an sawi thin chu chhe cham tih te rinna thu tiam tih te hi ani an ti thin a. Rom ho khan tih tak zeta thianghlim na leh rin awm na thu an tiam sawi nan khan an hmang thin a, chu chu sacramentum an ti thin a. Tichuan vawiinah pawh hian chutiang deuh chuan he sacrament inkhawmah hian Lal Isua tuarna lam hawi chauh ni lo, min tuar sakna leh min thawh zawh sak tawhna lam hawi chauh ni lo, Lal Isua zui tura keini kohhran ho te a rawngbawl tu rual te thu tiam thar kan neih zel nan te kan inhlan thar zel nan leh kan thinlung kan siam thar zel na tur lam hawi zawngin vawiinah hian Pathian thu chah puan chhuah kan tum dawn ani tih kha lo hria ila. Tichuan kan thupuiah khan Lal Isua zui man tih kha a man lam kha kan buaipui dawn ani. Thil hlut na chhut na pawimawh deuh mai chu a man hi ani a. A man to na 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 chu a hlu lo thei lo ani. Hei Delhi khawpuiah hian khawvela car changkang an tih tak tak te car man to an tih tak tak ang chi ho te pawh kan hmu pha ve nual mai a. A car theuh theuh hi a inang lo hle mai a, ke pali nei theuh theuh. Hei keinin a puk chawp nen teh meuh nuai nga man bawr vel nuai nga nuai ruk man bawr vel kan buaipui laiin thenkhat chuan a nuai ah pawh nuai 40 chuang man te tin a nuai 400 chuang man te te pawh ti teh ang crore li chuang man hial mai te pawh An han tlan a, chung te ho te nen chuan kan han thelh ho thin a, ti zawng ten ka ngaihtuah mai mai a, nuai nga man bawr vel a, Mercedes car crore li man vel kan han tlan pel puat mai thin te hi chu a zah loh thlak mang e aw te hi ka ti deuh thin a, a in ang lo a ni. A man to na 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 chuan chakna a ngah a. Hlutna a ngah bawk a, ken tel a ngah bawk a ni. A chhung a nuam a, tin a engine belhchian a dawl a, a chak bawk a, kawng tinrengah khatiang khan belhchian a dawl em em mai a, thil hlu ken tel a ngah nge nge a ni. Tiang deuh chuan Lal Isua kan zui pawh hi man nei a ni a, a man kan pek ve hi tul hi a tam tak a awm a ni. Tichuan, chutianga Lal Isua kan zui man pawh hi man to tak, Ken tel hlu tak ngah deuh mai hi a ni a. Chu chumi taka chu vawiin chawhnuah hian tun hunah hian kan zir ho atana han tar chhuah kan duh chu ni a. Tizawng hian ngaihtuah hmasa lawk ta ila, lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu zui ve thei kan an ni mai hi kan ngaihtuah chiang ngai em? Lal Isua'n lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a ti a. Chutiang zawng zawng neitu zui ve theitu kan an ni hi a hlu hle mai. Kan Prime Minister hi ka lo zui ve teng che a, va ti ngawt ila min duh miah lo ang, tul an ti lovang. Amaherawh chu Lal Isua Krista ve thung erawh chuan keinin a man pek a, ka lo hei ti zat hi ka pe cheng a ka lo zui ang che ti ni ila, Chutiang zawng chuan kan lo kan lei chhuak zo lo ang. Mahse chanchin tha Johana ziak bung 15 kan hmuhah chuan nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk cheu a ni. Min ti tlat mai a ni. Lal Isua zui tur hian keinin kan thlan lam a ni lo a, amah zawkin amah zui turin min ko a, min thlang a ni. Chutih rual chuan kan Bible chang tar kan chhiar takah khan tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross puin mi zui rawh se, rawh se tih lai tak hi a tawngkam hi order ang a ni. Min zui se a tha ang a, min zui se a mawi ang a tih lam a ni lo, min zui rawh se. Khatiang order tawngkam kha kan hmu a ni. Chuvang chuan Lal Isua zui man hi a to hle tih te pawhin a sawi thei a, mahni hrehawm pawisak loh a ngai a, mahni inphat ral a ngai a, mahni inhumhim loh a ngai a, cross put a ngai a ni. Chu chu Lal Isua zui man kan pek dan tur chu a ni. Kan Bible atang leh khawvel thil thleng atangin tlem te man pe te chanchin hi han phawrh chhuak lawk ila tawi tein a hmasa berah chuan Abrahama khan ti daih teh a. Enge Abrahama teh daih a rei tawh tehlul nen Isua hma daih a ni lo mi kan ti mai thei a. Mahse Lal Isua'n Johana chanchin tha Johana ziak bung riatah khan in thlahtu Abrahama kha ka ni hmu tur a nih avangin a hlim em em thin a, a hmu ngei a, a lawm hle a te ti a ni. Chuti nih chuan Abrahama pawh hi sawi lan ngamin ka hria a. Abrahama khan Lal Isua ni hi a lo hmuh lawk avangin, ti mai teh ang, Lal Isua a lo hmuh lawk avangin a nu leh a pa te, a in leh lo te, a ram te a kalsan a. Tin, a fapa neih chhun a tar lam fa a duat em em Isaka a neih chhun liau liau kha Pathian tan a hlan phal bawk a. A va ti fuh em tiraw? A man a pek phalna chuan enge a hlawh chhuah tir tak le? Rinna pa nih kha hlawh ta ni. A ropui hle mai. Rinna pa. Tin chu lo lehah chuan Lal Isua zirtir te kha kan hmu a. Mathaia te kha a dawhkan, a chhiahkhawnna dawhkan, chhiahkhawntute chuan an ei ru thin an ti a. A intun nunna ve, a chhungte chawmna ve pawh niang a hlawkpui em em kha kalsan tawpin Isua a zui a. Petera te unau lahin an eizawnna, an len te, an lawng te engkim kalsanin an zui bawk a. Engkim kalsan kha Isua zui man an pek dan chu a ni. Lal Isua avanga channa kha van hlepna a ni tih an hria a, chuvan chuan martar thakin Lal Isua an zui a, Lal Isua zui man kha an nunna in an pe a ni. Tichuan, an chanchin kan hriat leh chu enge? Thubuanah chuan van inlarna a lo lang ta a, heng puan var sin te hi tute nge ni? Tih zawhna a rawn chhuak ta. Heng hi hrehawm nasa taka ta chhuak ho te kha an ni, martar ho te kha. Lal Isua zirtir te ho kha an ni. Martar puan var sin te, Beram no lal thut phah hma a chhun a zana awm a te kha, chan tha ber dinhmun tha ber a ding tawh te kha an lo ni leh ta. A man an pek man hi, an lawm man hi a van thuk tak em tiraw? Tin chu lo leh ah chuan Paula kan hmu a, Tirhkoh Paula chu a ropui dan zawng zawng kan hria hun laia mi thiam a nih dan te kan hriat hnu a ni ang. A sakhaw hlui a kulmuk em em, a kulmuk pui em em mai a kalsan a, tin thil zawng zawng cha a ka chan ta a ti tawp mai a, chung chu hnawm hne ah ka ngai a ti a. A thiamna zawng zawng te Isua tan hmang ral thakin Lal Isua zui man a pe a. Ama tan a thiamna leh theihna a hmang tawh lo. Lal Isua tan a pe a pe zo vek mai a. Tichuan Paula chu engtin nge kan sawi thin? Tirhkoh Paula, tirhkoh ropui lutuk. Tun thleng hian tirhkoh Paula ngaisang lo tu an awm hleinem tiraw? Tirhkoh Paula hi ama chanchin an sawi ah chuan a figure lamah chuan a tha bik vak lo aniang. An sawi hmang chuan pate reuh te ngal kual tiu teu an tia. Tin chu mai piah lamah chuan chal bawk lil lel hnar chak ai ek te an tia. Khatiang chi kha ni ve a ni, a hmel a hmel chhe deuh viau aniang. Mit khur thuk, mit hmul ngah deuh an tia. A hmel that vak ngaihna awm lo kha mi chin ringawt atang pawh khan. Chutiang chu ni, tisa lamah chuan a chhuanawm bik miah lo. Mahse tirhkoh pawl a ngaisang lo tu hi tunge awm ta ang le tiraw? Tu pawh mai hian kan ngaihlu em em mai a ni. A man a pek zarah chu chu chanvo a ni. Tin, khawvel thil thleng dangah han sawi ta ila, a testimony kei pawn a ka chhawr em em thin, ngaihnawm ka tih deuh mai chu Brian Wills a ni a, cancer natna chak ber chi Burkitt's lymphoma vei a ni a, doctor ten darkar sawm chauh i dam tawh dawn an tih kha a ni a. Kha pa kha mak tak maiin Pathian tih damna a chang a. Zana a uat tur an tih te pawh thihna pindan an tih ah an dah tawh a, tuk zingah ruang i nia va nawr chhuah mai tawh tur an ngaih kha a lo la meng kiau mai. Tichuan a thi lo kha mak an ti lutuk an la chhuak a, a taksa pumpui an scan leh a, engmah natna a lo awm tawh lo. A hma lawka darkar sawm chauh dam tawh tur an tih kha a lo dam fai ta vek mai, enge a chhan kan tih chuan, Brian Wilson-a man a pek hi thil lian tham deuh ang chuan a lang lo na marawh chu a ropui riau a ni. Zir tur a tam tlat. A bik takin Mizo te ang zawng phei chuan zir tur a tam tawh khawp mai. Chutah chuan ti hian Pathian aw a hria a ni. I natna hi thihpui mai tur a ni, darkar sawm chauh i dam tawh dawn an tih khan Pathian lamah an nufa in an tang tlat a, Doctor report nge kan awih dawn Bible report an tia, Bible report zawk aw an tia, Bible a a vuakna vualte tihdam kan ni ta tih zawk kha an tan tlat mai a. Tah chuan Pathianin tih tur pahnih ka pe che anga i tih mek laiin ka rawn khawih ang che a ti. Ka rawn tidam ang che tihna a ni. Tah chuan tih tur pahnih a thinlungah chiang deuh deuh a rawn lut ta zawk mai a, pakhat chu sawma pakhat pe rawh tih a ni. Tichuan, sawma pakhat kha lo la pe ngai reng reng lo tih kha a hre chhuak a, in lama chhungte phone-a a hlawh atanga sawma pakhat dah hran tur chin a hrilh a, a dah hran tir nghal hmiah a, aw a hriat zawh rual rualin. Tin, pakhat leh chu ngaidam rawh tih a ni. Ngaihdam theih loh a neih a hria a, ngaihtuah chhuak a, damdawiin atangin phone a dil a, tichuan an phone a, Isua hmingin ka ngaidam che ni tiin a va hrilh nghal a. Chu thil pahnih tih chu a man a pek dan a ni. A tuk zingah chuan thi tawh tur kha dam viah in a lo awm ta mai a ni. A man a pek kha va dampui chiang em ti tawh mai ang aw. Tin chu lo chu kan thianpa pakhat hi a chanchin sawi ka chak deuh riau mai a. Kelkang harhna thlen lai khan a ni a, Biate biala kan awm lai khan anni chu Serchhip ah an awm a. An thian ho in Kelkang an han kal ve a, an kal pahin min rawn pal a. Keini pawh min rawn tlawh a, kal lam haw lamah min rawn tlawh a. Chu kan thianpa chu natna khirh deuh mai a vei a, doctor te pawn buaithlak an ti hle a. Damdawi thla khat ei vel an chawh leh a, chumi hnuah chuan kan en leh cheng a zai ngai ang an ti a. A a dinhmun kha zaiah pawh khan chance tlem lutuk ni khan an hria a ni. Zai huphurh deuh, zai huphurh awm deuh mai kha a ni a. Tichuan. An han kal ta a, Kelkangah khan dam beisei deuhin a ni pawh a han kal a. Tichuan a haw leh hnuah Doctor a va kal leh khan a natna kha pakhat mah lo awm tawh lo a ni. Tah chuan an haw lamin min rawn tlawh a, a thiante chuan min hrilh ru a, E, kan thiana chu damna beisei a kal a ni bawk a, kan tih ang mai maiin a ti lo. Keini chu zan te kha pangngai takin kan mu a, ani chu mu lo re re. Bethel tlanga han tawngtai lo leh a car chhungah a main a bei ngat ngat mai a, tiang chuan a ti tlat tlat mai a tih kha min hrilh a ni, an rawn haw leh lamah khan. Chutih lai chuan a dam ta tih lam kha keini chuan kan hre lo. Mahse haw hnua doctor a va hmuh leh hnuah a lo dam vek tih kha kan hria a ni. Ka ngaihtuah ta a, a thianten an tih bak a pen kha, a thiante pen bak a pen kha a man a lo pek dan, Lal Isua zui man a lo pek dan kha a lo ni a, a malsawmna a dawng chiang hle mai. Zai a ngai tawh teuh lo, dam tha takin doctor ten an chhuah tawp mai a ni. Chutiang chu a ni. Chutiang mite chuan hrehawm pawisa lovin Lal Isua zui man hi an pe a, an lei chhuak ropui hle hlawm mai tiraw. Vawiinah hian keini hian eng nge kan pek ve ang tih hi ti zawng te hian kan hawi dawn a ni. Hei inkhawm ah rei lutuk lo turah ka ngai a, sacrament sem chhunga rei lutuk lo anga chuvang chuan sermon tawi te lutuk lo te pawh han sawi kha kan duh a, e kan dinhmun a zir hian hei Delhi a kan awm chhan hi ti zawng hian kan thluk lawk ila. Rawngbâwl tura awm hi chu tlem te kan ni hei, keini pastor ho te, tin missionary thenkhat te chutiang ho te chu an ni mai a. A tam ber dang hi chu eizawnna thil avang leh hna avangin in awm a ni. In hna zawng zawng hi kalsan vek ula Isua zui rawh u tiin vawiinah hian kan infuih a ni lo va. Amaherawhchu, In hna in thawhna karah Lal Isua Krista zuitute kan nih ang ngei hian hrehawm pawisa lovin hah deuh a lo tul a nih pawhin in tih thin dan ang reng hian hah deuh a lo tul a nih pawn inpek nasa tak nen ho Kraws puin Lal Isua hi i zui zel ang u tih hi vawiinah hian insawm kan duhna a ni. A dik tak chuan tam tak tan hi chuan in rawngbawlna hi extra work a ni. In extra a ni. Ti lo mah ula, in hna hi, in nitin hna, in office hna hi a tha thei ang ber a inhlen chuan mi tam tak chuan work is worship an tia lawm an tia anga an ngaidam em em ang che u, thiam in chang em em ang mi tam takah chuan. Thenkhat te phei hi chu Pathian biak ni leh kan ni pawimawh taka office kai tura hotuten an tih tlat te pawh in awm tawh thin tih kan hria a, hna an pek tlat te pawh in awm a. Amaherawh chu chutiang karah pawh chuan Pathian biakna lamin rawn hawi tho a, a bakah ka thawk rim zual mai ang tih rilru in pu thin te hi. Hei hi vawiinah hian a eng emaw ti zawngah khan lo ngai lo ula, heng zawng zawng te hi hriat a van nuam thin em? A chang chuan mahni inlainatna te pawh in nei ve thinin ka ring a, kan nei ve hlawm thinin ka ring a, hah fal, A, enga ti bik nge? Kristian ka nih vangin min min en min min en danglam deuh bik em ni? Min tir deuh bik em ni? Min chu ti bik em ni tihna tur lai pawh kawng hrang hrangin ngaihtuah tur a awm ka ring. Amaherawhchu chung ang zawng zawng midangte aia lo hah fal a tul bik naah Pathian biak ka duh avanga ka thawhrim zual bik a lo tul chang a lo awm a nih pawhin Fakna hla, Kei chu e, Lal rawngbawltu ka ni tih ang khan Lal rawngbawltu kan nih avangin mi baka kan hah a tul chang a lo awm ang, mi baka kan tuar, kan pen a lo ngai fo ang, chu chu a man kan pek dan, Lal Isua zui man kan pe a ni tih hi ho i hria ang u. Chuvang chuan vawiinah hian mahni lo inkhawngaih mai lo tur ten kan infuih thar leh a ni. Zawlnei Jeremia lehkhabu bung 31 ah Tap lo turin i aw chu sum la, i mittui hul rawh se. I thil tiin lawmman a nei dawn e tih kan hmu a ni. In hna hahthlak takin office hna ringawt pawh hi thawk dawn ula hah taka thawh tham a awm. A dik tak chuan hmun danga a kan lo hriat thin ang sorkar hnathawk te ang mai in nih loh zia te, in thawhrim zia te pawh hi kan hmuhpui ve cheuhin ka hria, kan hriatpui ve cheuhin ka hria. In thawk rim em em a, zan khaw tai rek in tlai var ten in thawk a, chhunah mut mu pawh tuah loin Pathian nin rawn inkhawm leh a, chutiang reng reng chuan in rawngbâwl hna in rawn thawk leh a, naupang zirtir hna te kawng hrang hrang in tikhan an rawn ti leh a. Heng zawng zawngah hian lo lungngai mai kan lo awm palh ange aw, Lal Isua zui man kan pe nih hi tih hi vawiinah hian ho i hre i hre thar leh teh ang u. Tap lo turin i aw chu sum la, i mittui hul rawh se, i thil tiin lawmman a nei dawn e tih kha vawiinah hian i hre reng ang u. He kan thil tih leh kan inpek bikna extra work kan neih bik hian, kan office work piah lama extra work rawngbawlna kan neih bik hian lawmman a nei dawn a ni tih hi vawiinah hian ho i theihnghilh ngai lo ang u. Kan chhehvelah kan thiante midangte chuan weekend te an chen a, weekend ah hmun nuam tak tak an pan ruih ruih a, khawilai hmuna maw chhungkuain an ti an kal a, ha Pathian ni hmasa lawkah pawh Dehradun kan han kal dawn a, a tirah chuan train in kal mai ang aw kan ti a, amaherawhchu Good Friday, Easter Sunday bawr a lo ni a, weekend chawlh a lo tam a. Train ticket lak tur lo awm tawh reng reng lo lo full vek tawh mai. Mi an zin nasa lutuk kha tih hun laiah khan khi lam hmun nuam ah. Chutiang chuan weekend te hi an chen thin a ni. Amaherawh chu Delhi Pastor bial chhunga rawngbawltu te leh Kohhran ho te ve thung hian engtin nge weekend kan hman ve thin le tiraw? Hlat takah biakin pan turin cheng tam tak sengin mel tam takah accident tawh palh hlauhawm tak karah nen Tiang chuan inseng soin zan lama hnathawk hah tak tak te pawh mutmu tuah hman lek loin chutiang chuan chhungkua hun awl pawh nei mang lovin kan thawk thin. Heng zawng zawng hi Lal Isua zui man a ni. Nawm hrim hrim hi tum ta ila, nawmna hi zawng ta ilang chuan mi tam tak hian kan ban phak ve ang tiraw? Amaherawh chu engati nge kan thawh rim? Engati nge kan rum? Engati nge kan tih hram hram kan tih chuan a man kan pe mek a ni tih hi vawiinah hian ho kan thinlung a inem nghet thar leh ang u. Leh kan chang tarah khan tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa loin nitin a kraws puiin mi zui rawh se tih kan hmu a. Khalai thu a sawi chhan te pawh khan ti ta ila, Lal Isuan a sawi hma lamah hian a hma lawka thil thlengah chuan miten mihring fapa hi tunge ni an tih a ti a, Krista Pathian eh Pathian nung fapa chu i ni an ti an ti che an ti a, amah ngei pawn a inpawm a ni Messiah a nih thu kha tumah hnenah sawi su a ti a, sawi puang lo turin a hrilh zui a ni. An phur ngawt ang zirtir te kha tiraw, i hile kan zui fuh dawn e, kei chu cabinet minister ah kei chu chutiang khatiang ah tiin an thinlung kha a phur ngawt ang. Mahse, chu chu a sawi zo chauh a, mihring fapa hi an sawi ang khan an man tir anga, an ti hlum anga, thlan an phum anga ni thum chinah tho leh dawn a ni. A tuar leh thih tur thu sawi ta daih mai. Mihringin a hrethiam thei tawh lo, Peteran a hruai hrang a, Lalpa, ha kha vawi khat mah sawi tawh suh, an ti nghal ringawt a. Mahse, engtin nge Isuan a tih? Setan, ka hnungah kal rawh, ka tan tluk na i ni. Pathian thil te ngaihtuah loin mihring thil te i ngaihtuah a nih hi, a ti hmiah mai a ni. Pathian thil chuan kraws a kawk ruih mai. Mihring thil chuan lal thutthleng a kawk thung a ni. Mihring thinlung kha chuan Messia a ni tih a hriat rual khan lal thutthlengah a kianga thu ve tur an lo indah a, mahse Messia chuan kraws a kawk si. Chu chu Pathian tumpui chu ni si. Chu chu a ni Pathian mite kalkawng, Pathian mi thlan te, Pathian mi koh te, Pathian mi ruat te kalkawng chu lo ni zawk thin ni. Chuvang chuan vawiinah hian keini tan pawh hian, Vanram kan panna kawng hi kawng awlsam a ni lo. JW Peterson-a'n hla a lo phuah ang khan, Hling tam tak awmna kawng a ni tih ang khan, Lal Isua kan zuina kawngah vanram kan panna kawngah hian hling tam takin min chhun thin ang, natna tam tak kan tuar thin ang, rum vawng vawngna te, mi aia hah tul bikna te, mi aia tuar tul bikna te, mi aia ngaihtuah tam tul bikna te pawh kawng tam tak a awm ang. Mahse chung zawng zawngah chuan haw u, Lal Isua Krista zuitu nih man hi kan pe mek a ni tih hria ila, tuarna karah pawh i lawm zel teh ang u, kan hrehawmnaah pawh lawmin i awm ang u tih kan hmuh ang khan, kan hrehawmna karah pawh Lalpa zui ve thei che a min siam avangin, i hniak min rah tir ve avangin lawmthu ka hrilh a che i ti zel teh ang. A dik tak chuan mahni inhmangaih te, mahni inkhawngaih, A, mahni ramri inkham a mahni chawlh inpek mai te hian a man kan lo pe tawk lo thin zawk a ni. Kraws kan put zel a, mahni inphat a hrehawm tuar ngam a, hah pawh ngam a, hun awl pawh nei mang lo a, sual vui liam zelna nen khawvel thil tenawm kalsan zelna te hi hei hi a man kan pek dan tur chu a ni. Lal Isua zui man kan pek dan tur chu a ni. Kan thinlung a ngaihtuahna tha lo tak te, kan tawngkam tha lo tak mai te, Kan thil chin tha lo tak mai te kan hawisan zelna kraws hmanga kan kraws tir zel ngamna te hi Lal Isua zui man kan pek dan tur chu a lo ni. A man pe ngam lo tan Isua hi a zui thui thei tak tak lo. Thui tak a zui thei lo. A ropui dawn e, nuam dawn e an ti chauh zel a, tuarna lam a lo hawi leh thin. Kraws a lo lang leh thin. Chuvang chuan tun hunah hian ho hei hi hre reng ang u, kan chang tar pahnihna zawkah khan mi tu pawhin mi zui a duh chuan ama nun nen lam pawh huat loh chuan ka zirtir a ni thei lo vang a ti miah mai. Mahni nun rimchhia te hi nin a ngai a nia aw. Hetah hian ka awm reng mai, hei ka pai reng mai, hei chu ka sim theih lo a ni, ka hneh theih lo a ni tih reng ringawt kha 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 a ni ber lo. He ka nun rimchhia hi ka va ning tak em tia he kan nun rimchhia vui liam tura, kan ngaihtuahna rimchhia vui liam tura ṭan kan lak zel te, chumi hmunah zel chuan Kraws kan tun din zelna te hi Lal Isua zui man kan pekna tur chu a ni tih hi ho i hre reng teh ang u. Engemaw chang hi chuan mahni inkhawngaih mai hi rawngbawltute tan hian a awl ve thin a, mahse hei hi kan hmelma lian ber a ni tih hi kan inhriat a pawimawh. Testimony te pawh i sawi tur ka nei ve hian ka inhre thin a, amaherawhchu a ka inthlahrung deuh lek lek thin na kan sawi zuai teh ang tawi te. Hei helaiah hian kan bial dinhmun engkim kan hria a. Kan mahni lam atan chuan chhuan tur a ni miah lo a, marawh chu miin khawngaih derna te, miin fak der ve thinna te, tawngkam duhawm tak tak te kan dawng thin a, in hah si, in tul si, chuti khati in tih thin te hi kan dawng ve fo thin a, miin lainatna tawngkam a nia lawmawm khawp mai. Tum khat chu kei pawh hah intih ve na deuh hi ka nei tawh a ni. Khawlaia ka kal lai hian tul a tam lutuk a, khawi nge ka pan hmasak ang tih reng reng a ngaihtuah a ka awm lai hian eng a ti teh hrep bik nge mawni le aw, kan thian dang te chu tun ang hunah te chuan inchhungah mahni in an awm ang a, chutiang khatiang chuan an awm ang a, eng a ti teh bik nge maw kei kher hi hetah hian tihna kha ka ngaih ka nei ve a ni, ka ngaihtuahna kha kal thui ve khawp mai a, amaherawhchu chutah chuan chiang em em mai hian. Ka thinlungah hian Pathian aw ka ti mai a, i tawngtaina kha hre reng rawh tih hi a rawn lang zawk mai a. Chu ka tawngtaina chu eng nge ni aw ka tia ka ngaihtuah chhuak nghal zawk mai a ni. Pathian hnenah hian ka inhlan ve thin dan te pawh ti ila eng emaw lam mahni inham puarna lam ni lo sela, Lalpa i hmanrua ah min hmang ve duh a nih phawt chuan i tan leh i mite tan chuan hah pawh ka huam a nia tih hi ka inhlan ve thin dan tun hma atangin a lo ni tawh a. Chu ka tawngtaina ngei mai chu helaiah hian Delhi ah hian chhanin a awm a ni tih hi Pathian hian chiang tak mai hian min han hmuh tir mai chu hah hi ka inti ngam tawh lo re re ti tawp mai teh ang. Chuvang chuan chumi chu chuan a min ṭhing chiang lutuk a, min chhun chiang lutuk a, i dil alawm. Pathian tana theih tawp a thawh ve theih i dil alawm, chuvang chuan i thawk ang chu tih hi keimah hian min rawn ṭhingtu hi ni tawp mai a, kan thawh hlawk leh hlawk loh chu thu hran lo ni sela, eng pawh lo ni rawh se, mahni inkhawngaih a rem lo. Chu chu Lal Isua zui man kan pek dan tur zel hi a lo ni tih hi vawiinah pawh hian min hriattirtu lo ni leh sela. Chutih rual erawh chuan a man kan pek hi a thlawn lo tih erawh hi chu kan hriat a pawimawh. Kristian te hian pawn lam atangin malsawmtu kan nei a, mahse chhung lam atanga mahni leh mahni mal insawm tum lutuk erawh hi chu Kraws nen a inmil thei lo. Mi tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa loin nitin a Kraws puin mi zui rawh se ti a, nitin Kraws put nen khan a inmil thei lo. Tunlaiah hian rawngbawltu tam tak tisa hamthatna um lutuk. Duhsak leh duat khel lutuk rawngbawltu tawngkam te hriat tur a lo awm thin. Kristian tawngkam chutiang chu mahni hamhaina tawngkam ngaihnawm lo tak tak cheh thin. Rawngbawltute zingah te pawh hian kan lo awm tawh thin. Hei hi Kraws nen a inmil lo a ni tih hi kan hriat thar a pawimawh hle mai. Timothy hnena tirhkoh Paula lehkha thawnah khan, Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh tih a nih tawp mai kha. Chuvang chuan tun hunah hian rawngbawltu tan hian hrehawm tuar hi a tel tlat a, hei hi a man kan pek dan tur a ni, Lal Isua zui man kan pek dan tur a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh tak meuh a ni. Chanchin tha Luka ziak bungkua chang 57 ah khan, Lal Isua zui tumtu an rawn lang a, Lalpa ka zui ang che ti. Mahse Lal Isuan a chhanna kha eng nge? Sihal ten kua an nei, sava pawhin bu an nei, mihring fapa erawh hi chuan lu nghahna a nei lo a ti. Lal Isua zui kan nihnaah hian sihal leh sava te pawh tluk lo a awm, a tul chang te a lo awm a nih chu. Bu mumal nei lo, permanent address pawh nei hlei thei lo khawp te pawh hian Lal Isua zui a lo tul chang te pawh a lo awm thin. Mahse chung zawng zawng chu man pekna kawng a lo ni. Lal Isua kawng kha a lo ni tlat si a ni. Tin Lal Isua'n midang kha zui turin a sawm ve leh thung a, Ka pa mi vui tir zet rawh te tia. Mahse mithiin mitthi chu vui rawh se ti. Lal Isua'n amah aia pawimawh a awm a phal lo reng reng. Pathian ram ṭulpui aia pawimawh kha awm a phal lo reng reng. Pawimawh dang kalsan zel kha Lal Isua zui man pek dan tur chu a lo ni a ni. Tin, mi hausa chatuan nun zawng a lo kal ve leh a. Enge chatuana nunna neih nan ka tih tur a ti a, Lal Isua'n a lo kawhhmuh zar zar a. I nei zawng zawng hral la, Pathiate hnenah pe la, tichuan mi zui rawh, tichuan nunna i nei ang, chatuana nunna i nei ang a ti. Mahse deuh lo a kal bo ta daih mai. A man a to lutuk, mi hausa khan a pe ngam lo ti mai teh ang aw. Unaute u tun hunah hian kan hriat atana ka duh tak chu Lal Isua zui man pe tur hian hausak leh retheih lam a ni lo. Mahni in vui liam ngam te, mahni in phat ngam te, mahni in kalsan ngam te, hrehawm tuar pawisak loh te hi Lal Isua zui man pek dan tur chu a lo ni zawk. Chutiang mi chu mi hausa zingah an awm a nih chuan an zui thei ang. Mi rethei zingah chutiang mi an awm a nih pawn an zui thei ang. Chung mi zawng zawng chu tu pawh a tia a kuangkuah hote zingah hian an tel vek a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Chutiang tak maia Lal Isua zui man petute chu tunah leh nakin atan malsawmin an awm dawn a, engthawlin an awm dawn a. Marka bung sawmah khan Peteran Lalpa keinin engkim kalsanin kan zui ta che a a ti dek dek a, Lal Isuan a chhang nghal hmiah mai. A sawi zawh hma hmain a chhang niin a lang. Chutah chuan engkim kalsana a man pe ten tun dam chhung la lain an kalsan ang kha a let tam tak hmu lo tur tumah an awm lo a ti tawp mai. Tin chutih rual chuan a sawi tel chu tih duh dahna te nen tih kha a ni. Tuarna te nen Lal Isua zuitute hian tuarna hi kan chanvo a ni tel reng dawn. Khawvel hi chuan anchhia min lawh zel dawn. Natna te pawhin min bawm ang, lungngaihna te, rilru rumna te, hahna tam tak te pawhin min rum, min min bawm ngei ang. Mahse chu chu Lal Isua zuitute chanvo a ni. Jakoba lehkha thawnah ngaite u tuartute chu eng thawl kan ti a tih kha. Lal Isua hming avanga tuar te hi eng thawl an lo ni zawk a ni. Isua hminga tuar reng reng nei miah lo mai. Chutiang mi nih chu a ngaihthat thlak loh zawk a ni tiraw? Chuvang chuan tun hunah hian Isua hminga kalsan nei zel turin Lal Isua zui zel tura thinlung inhlan thar a, thutiam thar siam zel turin ho kan thinlung i buatsaih ang u. Chutiang mi Isua zui tlattu, Lal Isua zui man petute chu Khawvel hian min la duat tawk lo mah sela, khawvel hian an chhia min lawh thin mah sela, nakinah chuan chatuan atan tuam hlawmin kan la awm ve ang a, kan mittui te hi min la hruhul sak ve dawn a ni. Fakna hla ka duh em em thin chu, ka pa hnen ka thlen hunah chuan ka khualzin kawng ka hrilh ang a, ka mittui min hruk fai sak tawh ang, ka pa i hnen lo haw ka nghak hlel tih kha. Nakinah chuan van khian min lo duat ve tawh ang a, Lal Isua vanga kan tuarna zawng zawng te kan lawm man a la ni zawk dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ho a man pe zel turin thutiam thar nen he sacrament pawh hi i kil ang u. Sacrament chu thutiam siam tharna a nih ang khan Lalpa nangmah zui zel turin, nangmah zui man pe zel turin Lal Isua ka tan a inpe a, a tan ka inpe ve zel dawn a ni tihna rilru nen He Sacrament thianghlim pawh hi chang ho ang u. Pathian na thu kan za tan malsawm rawh se.